Buannel Ramdai, Ziaktu Jesse Pachuau. Tlang tluanin Sailo lal lai chung nung e. Ngur bel lo chu ar ang vaih kan hmachhuan e. Mi u nun nem i kai ang tlang dum durah. Chu ngawpui chhah zet mai chu chhun pachangah meuh pawh thim khup khup thei hial a mawi hi a ni a. A chhungah lah chuan ramsa ṭihbai awm pui pui hi sa seh tur zawngin an vak vel reng a. Panghim piala chulai ngawpui paltlang chu mihringte tan chuan thil huphurh awm tak a ni awm e. Chutiang chu ni mah se, chulai ngawpui lam pan chuan mi eng emaw zat mai hi an rawn inzui duah duah a. An hmel han en reng reng pawh a pawisak nei lo tih hriat hliah hliah, pasek leh bum ropui pui, khawngaihna tlak chham hmel hliah hliah, tual han thah mai pawh hreh lo tur tih hriat fahran mai te chuan hma lam an rawn pan ta zel a. An hnungah chuan nunau leh tarchhia hovin an rawn zui duah duah a. Hmeichhe thenkhat chuan nau an puah a, thenkhat chu an rai puar tih hriat takin an dul a kiar king keng a. Pitar awr puar leh putar ha kuh deuh deuh pawh an awm nuk mai. Naupang ho lah chu til te then nawlh nawlh chungin an nute hnungah chuan an kal ve chhet chhet hlawm a. A hnuhnung berah pasaltha leh tlangval thenkhatin hnu an rawn dawl a. An chet dan atang chuan hmun ral muang taka khawsa thin zawng an ni lo tawp ang tih chu hai rual pawh a ni awm lo ve. Heng mite hi tu dang ni lovin he thawnthu a kan sawi tur Zawlpui khaw Lalpa Saihranga pa te ho an ni. Hetih lai hian Saihranga chu rawl thar chhuak awrh chauh a la ni awm e. Saihranga pa Kaihranga hian tun hma chuan khawchhak lamah khua tih tham tak neiin ro a rel thin a. Mahse, pawi leh suk te ho nen indo reng rengin an khawsa ta mai a. Chutiang ringawt chu nunau an khawngaihthlak lutuk dawn e tiin thlangtlak zai an rel ta ngawt mai a ni. Hetih hun lai hi pasal tha Thankhum avang lai hun inṭan lai vel a ni a, Pawi ho nena an indona hmunah pawh a che tha thei hle thin a. Pawi ho pawhin Thankhuma meuh hi chu an hlau ve thin khawp mai. A chak em avang leh thihna tur nia an rin ngei ngei naah pawh a dam chhuah leh mai thin avangin siamtu leh vengtu neiin an ring hial a ni. Kaihranga chuan a upa te hnenah chuan, Kan kal thui tawh bawk a, kan chau tlang a ni lawm ni? Helai hmunah hian i chawl hahdam rih ang u hmiang, a han ti a. Khawnbawl upa te rilrem zawng tak a lo ni a, dik tak chuan nunau nen A bawr a bawr a inchhawm chhuak kha an ni a. Ram palai leng, zum leh hriam karah ni tam tak an lo kal tawh avangin an chau hle tawh zawng a ni. An hma lama ngawpui chhah zet mai chu thlir vang vang pahin Thankhuma chuan a thiante hnenah chuan, Sawti lai ngawpui saw, khaw thim hma ngeia kan chhuahsan a tha ang, a han ti chhuak phawng a. A thiante chuan mak tih hmel tak hian Thankhuma hawina lam chu an han thlir phei ve a, an piah. Mau tluk thum awm vel a hla ah chuan ngawpui chhah zet mai hi a lo inzar pharh duai mai a. A chhungah chuan huai chi hrang hrang leh ramsa kawlh tak tak te pawh an tam hle ang tih chu an suangtuah thiam mai a. Nunau leh tarchhia te nena zan thila han paltlang chu thil huphurh awm tak a ni ngei ang le. Val upa Sangtuala pawh chuan Thankhum a sawi ang khan sawti lai ngawpui saw khaw thim hma ngeia kan kal pelh chu a ngai dawn a ni. Khawnge, kan Lalpa ka va hrilh ange tih leh kal chu a rual nghal a. Kaihranga chu a upa te nen thingbuk hlim hnuaiah hian an lo thu chawl mek a. Sangtuala chuan a va pawh ta chawt mai a. Kaihranga chuan, Ze nge ni ta, buaina awm em ni? a lo ti nghal vat a. Sangtuala chuan, Lalpa, buaina chu awm lo ve, mahse kan pasal tha te hovin sawti laia ngawpui saw khaw thim hma ngeia chhuahsan theih ni se an ti deuh va, chu mai mai chu mawle a han ti a. Kaihranga chuan an piah lawka ngawpui zau tak mai chu a han thlir ve vang vang a, chutah buk nghut pahin, Kan pasal tha te duh ang chu ni rawh se, Kan chawl rei ta bawk alawm le, kal kan ṭan leh mai dawn em niang? tiin a upa te chu a han rawn a. Anni pawh chuan, Ni e, chawlhah chawlh kham tak tak a awm thei lo ve, i han kal leh pauh ila ni mai alawm, an lo ti tlang tliar tliar hlawm a. Tichuan, an hma a ngawpui zau tak lam pan chuan an kal leh ta duah duah a. Ngawpui chhung an pelh fel meuh chuan ni pawh a tla dawn suar suar tawh a, tichuan tui awmna remchang deuh mai hi an hmu fuh hlauh mai a. Tah chuan riah buk an sual ta chuk chuk a. Tlangval hovin thing tuah, tui chawi leh eirawngbawl zawng zawng an ti vek a. Hmeichhia awm mah sela, ramhnuaiah kher kher hi chuan an dah lal thiam khawp a, engmah tih an phalsak ve lo a ni. A nawlpuiin zanriah an ei kham meuh chuan zan pawh a lo rei ta fu mai a. An chau tlang bawk nen mengrei fal bik pawh awm lovin a remchang lai laiah chuan an muhil nghal bawrh bawrh hlawm a. Thankhuma leh a thiante erawh chu chau teh mah se Ral veng tura an awm a ngai miau si a. Zan in phei chu Thankhuma chuan ngaihthat lohna riau a nei leh nghal. Ngawpui chhung chu an pel fel tawh ngei mai a. Mahse hlauhawm chuan a la rawn ban phak tho mai thei a ni. Chhum dum chhah pui pui hi ngawpui chhung atang chuan a rawn tleh phei delh delh a. Kar lovah chulai hmuna mihring awmna lam pan chuan a rawn inzial phei ta bulh bulh mai a. Thawm a nei lova, zan thim chhah tak hnuaiah phei chuan hmuh mai mai theih lah a ni hek lo. Chulai ngawpui chhungah chuan kum tam tak chhung chu mihringte tihbuai lovin an lo khawsa tawh a. Mahse vawiin khan an phalna leh remtihna la miah lovin hringmi ten an awmna lai chu an rawn pal tlang tlat mai a. Ngawi renga lo thlir liam mai mai chu an tum lo chiang khawp mai. Mihring na tuar han che thawt thawmah Thankhuma chu a harh zawk a, a lo muthlu palh hlauh mai hi a lo ni a, mahni inthiam lo rilru tak chungin a han hawi vel a. Mahse, an awmna lai chu chhum dum chhah pui puiin a hliah khuh tlat avangin fiah taka thil han hmuh nghal zung zung chu a harsa hle mai a. A thawm hriat lah kha a reh leh tak daih si avangin a bengchhe ri mai mai a nih te a han ring rilru deuh va, rilru nuam lo tak chungin an meipui chhe lo thi duak tawh chu a va chhawm nung tha leh a. Meipui eng hnuaiah chuan an awmna lai vel chu a han thlir kual a, a thiante ho pawh chu an lo muthlu lawp lawp hlawm a. Buaina awmin a lang lo, mahse a ngaih erawh a tha lo tak zet mai. Eng thil tha lo emaw tak rawn thleng tur awm tlat a hriat rukna a nei tlat mai a nih chu. A thutna ngaiah a thu fel leh hman aw rang tih chuan chulai ngawpui khawk rum rum khawp chuan Chinghnia a rawn u ta rawih rawih mai a. A thianten an lo chhawn vat a, hmun tin mai atang chuan an rawn u ta chhuah chhuah mai le. Thankhuma chuan a thiante chu han kai tho zung zung a. Ral rama ral chi taka lo khawsa chang an ni bawk a, mipa ho chu an ral thuam neih ang ang nen an rawn tho chhuak sup sup hlawm a. Kaisanga leh a upa te pawh an rawn harh ve hlawm a, nunau an thlabar lutuk loh nan rem an han ruat zung zung a. Nunau ho chu a laiah an dah khawm a, pasal tha ho chuan inring tak chungin chinghne rawn lan hun chu an lo nghak thap a. Mahse, chinghne hmel reng reng a rawn lang lo tawp mai. Thawm lah chu a reh leh ta vung vung mai si a. A boruak awm dan chu ngaih han tih thatna chi lah a ni hek lo. Eng pawh lo thleng se, huaisen taka hmachhawn thei turin an inring ru hlawm vek a. Thawk leh khatah an piah ngawpui chhung atang chuan mihring thla ai thawm hi a rawn chhuak ta phut mai a. Naupang ho chuan an nu te an kuah nghal chawi chawi mai a, tlangval tuai tir tan pawh huaisen a har khawp ang le. Nu pakhat hi, Ka pasal a awm lo, khawnge ka pasal a awm? tiin a rawn au chhuak thut a. A kianga awm te chu an lo phu deuh zawk a. Chu nu chu nute lampang hang thim rin ren leh bawp kual chei chawi hi a ni a. A nutet deuh avang ni maw mi reng reng pawhin nute tih hlirin an ko thin a. A pasal hming chu Thatliana a ni. Kaisanga khuaah chuan hriat hlawh lo pawl tak an ni awm e. Nute i sawi dan chuan a pasal zun zunga kal chu a rawn kir leh lo ni awm tak a ni. Pasalṭha leh tlangval ṭhenkhat chuan an riah buk bul vel chu an han thli thlai nghal zung zung a. Thankhuma rilru chu a nuam lo kher mai. Ṭe thawm a hriat kha Thatliana ṭe thawm a ni mai lawng maw? A bengchhe ri emaw a tih kha a lo ni leh lo zawk em ni? A ngaihtuahna chu a thil hmuh chuan a ti tawp chiang kher mai. An riah buk sualna atanga tuibur hmuam da vel a hla Thlanvawng kungah hian Thatliana chu a lei veilam seh tut chungin a lo inkhai zawi hnuang mai a. Thankhuma meuh pawh a phu ve zawk hial a ni. An han in au khawm a, Thankhuma chuan Thatliana ruang chu a han la thla nghe nghe a. Lal leh upa ho chuan ro an han rel a, a zan la lain Thatliana ruang chu Thlanvawng kung bulah chuan an phum ta chuk chuk a. Thatliana chu tu kut tuar a thi nge ni ta ang? An rin dan chuan chulai ngawpui huai hovin Thatliana chu an ti hlum a nih an ring ta ber a. Zan thim ṭihbai awm tak chuan zahngaihna lantirin khua pawh a rawn var ṭan ta riai riai a. Tlangval ho chu tuk ṭhuan tur buaipuiin an buai leh nghal char char a. Nau rilṭam hun awm vel a lo nih meuh chuan an riah buk sualna chu an lo hlat hman hle tawh mai a. Chumi ni ni tlak hma hret chuan an tum ram chu an thleng ta hlawl mai a ni. A hma daih tawh khan helai hmun hi pasal tha leh val upa hovin an lo va thli thlai tawh a, a hmun a rem thain khua han din dan chuan duhthusam hi a ni ringawt mai a. Tichuan, khaw hmun atan an thlang nghet ta reng a. An khaw hming tur atan chuan a ram a zawl tha em mai, Zawlpui ni rawh se an ti a, Zawlpui khua kan tih tak hi a lo piang ta a ni. Kaihranga thih hnuin a fapa Saihranga chuan Lalthutthleng a rawn luah ve leh a. Hnah hlui an chil a, hnah tharin a rawn thlak thin ang hian ṭhangthar zawk ten vanglai an rawn chen ve ṭan a. Pasalṭha Thankhuma pawhin nupui te neiin fate hial a lo nei ve ta a ni. Val upa Sangtuala pawh Saihranga khawnbawl upa min ber a lo ni ta hial a. Chutiang chuan he Zawlpui khua hi a rawn ding chhuak ve ta a ni. Sialrangin sialrang a hring, sakawlin sakawl a hring, sunhlu kungah a thei dang a rah ngai lo. Saihranga khua Zawlpui chu in zathum lai an ni a, pasaltha, ralhrat leh ramva chal fe fe pawh an tam hle a. Chung pasaltha zingah chuan Thanhranga chawngthu hnam chu huaisen leh chak filawr tak mai hi a ni a. An thlahtute atang reng pawha mi vantlang chung lam leh pasaltha chhungkua tih a hriat an ni. Thanhranga pa Thankhuma pawh hi a vanglai chuan khawkhat pasal tha huaisen leh sakap thei ram lama thang chhuah phak ngat a ni. An lalpa pawhin a chhuangin a duhsak hle thin a, Ka khawdaingul leh ka sabel a nih hi a ti fo thin a ni. Zawlpui khaw mipuite pawhin Thanhranga te pa fa hi an thlamuanpui hle reng a. Heng hun lai hi chuan indo leh rawl rala inbei an la hrat em avangin pasal tha leh mi huaisen an hlu em em a. Pasal tha ngah khua te chu ral ho pawhin an hlau va, an run mai mai ngam thin lo va ni. Zawlpui khuaah pawh hian mi huaisen leh pasal tha, lal leh khawtlang tana nun hlan ngam eng emaw zat an awm a. Hei vang hian chhak pawi leh sukte ral lam pawhin an rawn ti buai ngam ngai lo. Thanhranga pa Thankhuma phei hi chu khualkai khawpa pasal tha hming thang a nih bakah a chak zia te, sa a kah theih zia te chu miten sawi nuam an tih ber a ni fo thin. Thanhranga chu a pa ang maia palian thelh thawlh leh dar pharh tha fahran mai, hmel pawh chhe lo tak mai hi a ni a. Nula lakah pawh a to hle reng a, amah hi mi huaisen leh thinphut nei lo. Saibung pawh a pu zo ange an tih hial khawp a chak a ni. An hun lai hian inbuan an uar em em a, an infiamna pui ber pakhat pawh a ni reng a. Tlangval thenkhatin Thanhranga chak dan hriat chakin inbuanah an cho fiam fo thin a. Mahse Thanhranga chuan, Inbuan ka thiam lo ve, tiin a lo hnar zel thin a ni. Vawikhat chu an khawnbawl upa Tlangchhuaka fa u ber Tlangkhuma, mahni tawka chak inti ve tak leh Thanhranga lo el ru fo thin tu chuan inbuanah a cho ta tlat mai a. Thanhranga chuan, Khai, inbuan ka thiam ve lo ve, midang kha buan zawk teh khai, a ti a. Mahse midang chuan an nawr luih tlat bakah Tlangkhuma chuan kaih tak te hian a kai lui tlat mai a. Thanhranga thin chuan a tuar ta bik lo va. Engtiamin inbuan ka thiam lo ve tih tih pawh a mi han kaih lui teh fahran chu le tih pah chuan Tlangkhuma chu a han kuah ve ta chat mai a. Tlangkhuma chu ṭan pawh ṭang hman eih lovin Thanhranga chuan Zawlbuk bang deng dawt khawpin a han keuh chawrh mai a. Tlangkhuma chu ngau kahthlak ang maiin Zawlbuk chhuatah chuan a zal der mai a, ni thum zet pawn chhuak thei lovin a sil awng hial a ni. Heta tang hi chuan tuman Thanhranga chu inbuanah an cho fiam leh tawh ngai lo. Tlangchhuaka te chhung nen erawh an inhmuh mawh phah hlen ta thung a ni. Thanhranga hian farnu pakhat Thakimi a nei a. Ani pawh hi nula nungchang tha leh hmel tha tak mai niin an in pawh hi Zawlpui khaw tlangval te lawi luhna ber a ni nghe nghe a ni. Thankhuma nupui Dari pawh hi a nulat lai chuan Khawkhat nula hmeltha a sawi ve ngat kha a ni bawk a, an faten an chhun viau pawh hi a mak lo ve. Pi leh pu te pawhin sial rangin sial rang a hring, sakawlin sakawl a hring, sunhlu kungah thei dang a rah ngai lo an lo ti thin zuk nia. Vahsan lak lai a ni a, chumi kum ram an hakna ram chang an pawm chu an khawtlak lam mualah niin, Nghavang lui tlawh chhana an nei a ni a, Thanhranga pawhin pahmei lo fing chen dawn lai chu a pawm ve nghe nghe a ni. Lo va hi tihna mai a ni lova, a hahthlak bakah chet sual palh a hlauhawm hle a. Hei vang hian upa te pawhin hmeichhe nau vei leh mipa lo vat chu hlang chunga chuang ang an ni e an lo tih hial ni. An lo vahna hi khua atanga a hlat teh chiam lo avangin riak lut kher lovin leh langin an vat mai thin a, tlaiah a rual dialin an haw leh mai thin. Heng hun lai hian chhak pawi ral an hrang hle mai a, rawl ral a che in an hmuh remchan apiang hmeichhia leh naupang pawh sawi lovin an that hmiah hmiah mai thin a. Lusei mipuite nun ti ral titu ber an ni hial awm e. Chutiang chu a nih avangin an ram kalte reng reng hi silai nen inring tak chungin an chhuak thin a, tumah a fala kal an awm ngai meuh lo a ni. Tunah chuan Thanhranga pawhin a duh tawk a zavin lo chu a valh tawh a, mahse chawl mai bik lovin a ri te chu a pui ve leh nghal a. Chutiang chuan a zo hmasa apiangin a la zo ve lo te chu pui zelin harsa lutuk lovin lo pawh chu an vat zo ta dial a. Tunah chuan chapchar awl nen an hma bak ta reng mai le. Farṭuah leh vau bepar a lo hun leh ta reng mai. Khua a chhal tan tawh avangin ram a chau a, a ro re ru a. Mahse chutiang karah chuan hnah nei mang lova fartuah leh vau an han vul dun ngat mai chu hmuh a nuamin lung a ti leng veng veng mai a. Han hawi vel ila tlang karah tlang bawm ro mai a paw chiai a, a tam zual lai phei chuan tlang hmuh hlat theih hauh lovin a bawh paw chuk a, lung hi a ti leng ngawih ngawih mai a ni. Khua a thian valh a, tlang hla tak tak a lan raih hian lung a leng a, hawi hleih theih lova romei chhumin a bawh chukin lung a leng bawk si. A lungleng zual ten an ngaih lai te an tuar nat thin em avangin hla an lo phuah a. Chuahpui leh vau vul lai ni hian lunglem ka nei love valan an lo ti a. Chapchar lai tih takah khua a sen sat deuh tawh avangin hawina lam apiangah laikingin bel a rawh vir mep mep a. Laiking bel rawh hi a mak hle mai. Boruak han en ila a hnuai lam atanga meiin a ur avanga che ni awm tak hian boruak hi a che vir mep mep mai a. Ruah sur leh khua a duai changin a awm thei lova, ni sat val chauhin a awm thei. Chutiang chu kan pipute chuan laiking bel rawh an lo ti a ni. Hmuh phaka khawper leh khaw thenawmte chap inpho iar uar te chuan chapchar awl len lai a nih zia a hrilh a. Khawimaw laia nula thingphur lungleng awm fahran a lo zai vawng vawng te pawh chuan eng emaw ti zawng takin khua zuk ti har thei a mawle. Awle, Mizo Nunhlui channel ngaithlatute in zavaia chungah kan lawm hle mai a. Zan in atangin hei Buannel Ramdai chu kan rawn dah leh ta a. A ziaktu Jesse Pachuauin chhiar min phalsak avangin a chungah kan lawm em em a. Kan channel min subscribe tu ten khawngaih takin min lo ngaihthlak sak leh theuh ula. In tan zan tin rawn dah leh hram kan tum ang a. Eh zan dang ang bawkin like, comment leh share te kha min lo pek sak leh hram hram ula. Kan induh khawp lohna lai te comment lamah kan inhrilh hre zel ang a, tawngkam mawi leh tha tak tak leh hawrawp kim tak hmangin min lo type sak hram hram dawn nia. Inzavai chungah kan lawm lutuk e.